Awle, zan inthlenga amah fak leh chawimawi thei tura Rupe chhungkua te min hruaitu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Hei Beijing zawk maw a nih kha kan pawlh nuai mai, kan kar tawn sek mai a. Le Bible bung chang kan inghahna tur pakhat hmun khat kan chhiar ang a, chumi kan chhiar zawh chuan tlangval ruata Pathian hnenah tanpuina min neih sak turin tawngtai turin kan sawm nghal dawn a ni. Aw, a lo inring, a lo inring sa turah ngai ila. Le kan Bible bung chang inhmahna tur pakhat hmun khat a mi i lo ngaithla ang u. Thawnkhat Petera bunga chang sarih thu chauh hi. Thawnkhat Petera bunga chang sarih. Ani na ngaihsak thin che u avangin In manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. A thu kan chhiar Lalpan kan za atan a tharin mal min sawm sak rawh se. Zaina kan thupui tur kha Lalpan min ngaihsak thin tih a ni e. Le, kan thusawi tur te Pathian leh Tanpuina dila tawngtaina min neihsak turin tlangval ruata Isua Krista hmingin kan sawm e. Le dang dang. Ole babay na ding manapuri abang ni lalbai pagnia lalbai atama donne lalbai atama tori amai mai akung na belo atak akung na belo na de na de na belang de dan na to to dong dong de buaina te a ni te, dawngmalo te a ni te, a hmui a kal a beng te, i dawk a nge tak da dawng dawng i a tak a kang nan bai rih nan Lal a tak i dam ang in i kal nan te le Amen. Amen. Le a lawm awm e tlangval ruata Lalpan malsawm zel rawh se. Le kan thupui kha Lalpan min ngaihsak min ngaihsak thin ti a ni a. Le mihring zawng zawng, hringtung chhuah kal zawng zawng hian ngaihsaktu kan mamawh vek a, ngaihsaktu neih hi kan duh a ni. Chumi rual chuan ran pawh hian ngaihsaktu an hre em em mai a ni. Tlema ui te han vawm char char leh zawt ti te han venga han pet deuh char char chuan mi hian nel lutuk lo a ni. Chu ai chuan lo duattu, a chaw te lo pe thatu heng te hi chu an hre ve em em a, han koh pawn an lo kal mai a. Hetah pawh hian kan Thailand ramah pawhin ui pakhat hi a awm a, a khau an tia, a var tihna mai a nia, khau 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 kan tia, a Mizo tak chuan a var a var a var tih kha a ni mai a, var var tih sawina kha a ni mai a. A chaw pe tu leh tu lo kha chu a hre khawp mai, han ko pawh nila hawi kual mai mai a, a chaw pe tu te amah ngaihsak tu nia hriat kha chu tlan nal nal mai a ni. Chuntiang chuan ran leh mihring te hian kan zavai hian ngaihsak tu hi kan mamawh a, kan duh vek a ni. Chu chu kan mamawh a, kan zawng thin a, a hmuh te pawh kan hmu thin awm e. Chuntiang zingah chuan zaina kan ngaihtuah ho tur hi Lalpan min ngaihsak thin a ni tih hi a kan hre thin lo va, tam takin chu chu kawng khatin sawi kan tum ang a, kan kual duah lo turah ngai ta ila, zanin chu kan tan hma hle mai a, hei a lawmawm a, thusawi hun min pe nge chu ka hre lo va, min pe maw ka tih tlat chuan ka sawi rei lem tih ka hlau mang e aw ta rawh hei hi engpawh ni se a sawi rei lutuk lo turah ngai ta ila le mihring zawng zawng hian ngaihsak tu neih hi kan duh tlangpui a chumi min ngaihsak tu chu enge kan dinhmun ang anga min hrethiam tu te min pawm thiam tu te min lo kawm thiam tu te heng hi kan mamawh a ni kan duh thin a ni chu chu Inhmangaihna kawngah pawh, nupa ah pawh, thian tha ah pawh ni se, inngaih pawimawh inngaihsak tawnna hi a kan mamawh em em a, kan duh a ni, kan thlakhlelh pawh a ni a ni. Mahse chung zawng zawnga chu pawimawh deuha chu eng nge ni tih ka hriat chuan a tawp chin a nei a. Mak ve khawp mai mihring lam chuan kan inngaihsakna te a lo tawp thei a, kan induhsakna te, kan inngaih pawimawhna te a lo tawp thi chuan a buaithlak khawp dawn ni aw, a lo tang a maw, eng emaw deuh a nih chuan. Chu chu khawvel lamah chuan chuntiang tho chuan mamawh kan ni a, mahse kan luhchilh ber tur hei chu Pathianin min ngaihsakna lampang hi luhchilh kan tum anga sawi tawi kan tum dawn a, bung leh chang kan hmang anga. Kan sual em mai a maw? Kan sual em mai, tuman ngaihsaktu kan nei ve lo kan ti thin a ni. Hei mihring chu kan lo chhe tawh a, engtin nge ni ang? Mahni fel lo, tha lo, inhriat nan tling ve lo, mi tiang ka ti ve thei lo, rual ban lo nia inngaihna, ngaihsaktu nei lo anga awm theih thil a ni. Aw, chuntiang chu rilru kan put chuan ni thei awm takin a lang. Tlangval Ruata pawh ni sela hei ngaihtuah ila, ani pawh heti hi ni a, amah chuanin a sawi zeuh zeuh thin a. Hei au youtube vel te en chuanin a thil tih hrang hrang te a rawn post ve thin a, hmanni phei chu ka lo en a, vur hi a chhuang tui ni. Vur hi a va chhuang tui a, hei engtinge awm thei ni tia bei nasa mai a ni. A ti nasa khawp mai a, ka lo en reng a. Anmah dinhmun chauh hi in en sela tunah hian midang ang a phak lohna te, a nih lohna te hi han hre tak takin han bih chiang sela amah hian ngaihsaktu ka nei lova maw? Khati zawnga a sawi chuan thil theih lutuk a kha ni ta nih chu. Keini chu a dinhmun en ta ila engkim kan ti thei alawm, kan dun kan tawng thei, kan sawi thei alawm, hna kan thawk thei alawm, hmun hla kan kal thei alawm. Chuntiang te ka ni ve si lovin ti ta sela, mahse chuntiang ni miah loin kan zingah ti hian telin ke a pen a, mahse ngaihsaktu nei ni tih hi a hriat vang zawk a ni. Vawnia ngaihsaktu kan nei tih kan hriat loh chuan khawvelah hian ngaihsaktu nei lo rual ban lo, fel lo, tha lo, thiam lo bik riau a inngaihnain kan inman tir tawh chuan chu chuan chhiatna lam bawiah min hruai a, thatna zawngin min dinchhuak thei lo fo thin. Chu avang chuan Huniah hian ngaihsak tu neite dinhmun hi kan hriat pawimawhin ka hria a, Ruata hnen atang pawhin kan zir theih a rinawm. Ani pawh hian ngaihsak tu a nei tih a hria a, mihring lam a en lo a, Lalpa lam a en a, ke a pen ṭalh ṭalh a ni. Mihring erawh chuan insual lam kan nihna te hi kan inhre chhuak a, hei Pathian thu hmanga kan fel loh zia te, kan ṭhat loh zia te hriat chhuah a ṭhat tehlul nen. Maw? Bible chuan sual a punna apiangah Pathian khawngaihna a pung leh zual thin tih thu min hrilh a. Sual kan ti tam anga, thil tha lo kan ti tam anga, Pathianin min khawngaihna a nasa dawn tihna lam ni loin mahni lam fel loh te, mahni lam that loh zia te kan hriat apiang hian chutiang chung a pawh Lalpan min lo hmangaihna nasat zia kha kan hrethiam a, chu khawngaihna chu a lo hlut zia leh a ropui zia kan man chhuak thin. Chu a chu ni a, mahsela helaiah hi chuan a then tam tak chu maw mahni inthiam lohna zu leh ruihhlo chi hrang hrang maw nun kan nun hi a khaw lova mipat hmeichhiatna lamah te thlengin kan tlan thin a, kan ti thin a. Chuntiang te chuan min delh rut a, ka fel si lo va, khawvelah chuan miten han ti thin mai la nang chu zu in a, maw kawm tlak i ni lo, nang chu dawt i sia kawm tlak i ni lo, nang chu hmeichhia lamah i ler em mai, mipa lamah i ler em mai ti a, inkalsan leh ngaihsak tu nei lo khawp ten awm chang a awm thin ang. Chuntiang hunah pawh chuan kan hriat tur chu kan Pathian chuan min ngaihsak a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Chuvangin zu rui thin te, mi tha lo thin te hi Lalpan min ngaihsak a ni tih kan hriat loh avang hian inkil tawih nan leh inthlahrun nan mi fel intite zinga tel ve ngam lo khawpin kan inkil tawih thin a. Heng hote hnena kan hriat tir tur chu keini Beijing Group pawn kan hriat tir tur chu enge ni? Hmangaihtu leh ngaihsaktu an nei asin tih hi kan hriat tir a pawimawh khawp. Chumi a tilangfiah tu ber chu nang leh kei hi kan ni ni tih kan hriat a pawimawh in ka hria. Zain hian kan kai thui ve deuh hlek ang. Chuntiang chuan Pathian hmangaihna sang tak a lo lan theihna, Pathian hmangaihna ropui tak min ngaihsak thin a ni tih an hriatfiah theih turin vawiin nang leh kei hi a hmanrua kan ni a ni. Chu chu ni kan hriat tur chu. Midang kan lo hmusit te, rualban loh anga kan ngaih te, kan chhawm chheih dan te, kan biang biak dan te hi a eng ang lo fo mai ta rawh u. Helaiah pawh ka sawi thin, tlema mi neinung kan biak dan leh keini mi tlanglawn kan inbiak dan a eng ang lo, a inhau thin. Heng hi thil tih tawp tur a ni lo, ringtute khawsak dan leh nun dan a ni lo. Pathian chu min thlir reng, min en reng, min nghak reng. Chu chu sawi chhuah kan tum dawn a ni. Hei vawn lam ka sermon pawh tunlai kan dinhmun ram buai chungchang te ka sawi a, chanchin tha Mathaia bung 24 thu te, ram hrang leh ram hrang te indang a hri te a leng a lir te a nghing ang tih chungchang te ka pakai a, ka sawi deuh nual mai a, mahse vawiin lampang hi engati nge mawni ka hre lo a, dal tu awm nge mawni a har em em a thusawi a fuh hlei thei miah lo mai a. Ka sawi duh laia chu he khawvel lungngaihna ten mang anna ten min chim buai ang. Mi chim lawka kan hriat pawh a chhungte, a chhungte zawng zawng in chimah khan a delh vek a, an thi ta vek si a. A mi pakhat chu a dam chhun awm chhun ber chu Singapore min ti emaw ni kha a. Amah chaw nih tawh avangin a chhungte zawng zawng an thih vek avangin ngaihsaktu leh neitu turte chhungte nei tawh lovin a inhria a, a zuang thla daih a thi en tih kha. Pawi hle mai, Vawiin nu leh pa aia awh zo Pathian kan nei a, unau zinga upa ber nih tum pawn Lal Isua Krista kan hmu thei bawk a, min ngaihsaktu leh min enkawltu kan nei a ni tih kan hriat loh chuan he khawvelah hian lungngaihna leh manganna, a chung pikna in hahthlak takin hringnun kan hmang fo thin. Chuvangin eng harsatna leh manganna, lungngaihna thlaphanna, hnathawhna pawh tluan lohna thlengin lo thleng mahse ngaihsaktu kan nei Pathian tih hi i hre teh ang u. Chu kan han sawi lang mawlh mawlh duh a ni. Chuvangin zu te kan lo in a ruihhlo chi hrang hrang te pawh kan lo khawih a ni thei e. Kan nun te pawh a lo khaw lovin mipat hmeichhiatna lamah te kan lo tlanin thil chi hrang hrang kan lo ti a nih pawhin kan Pathian chuan min ngaihsak thin. A hnen kan thlen chuan min lo kuang kuah thin a ni tih hi kan hriat avan pawimawh tehlul em. Chu chu ni kan hriat tura chu vawiin a hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misual kan la nih lai khan hrawsa ah kan tan a tuar a, a nun a hlan tawh a. Chuti chuan a duh apiang te chu ka hnenah lo kal ru tih hi a ni. Thei bik a neih tawh reng reng lo. Chutah chuan vawiin ni ah hian hmeichhe lama khaw lo deuh tawh te, mi tha lo te, thil sual lo ti tawh thin tan pawn Lalpa hi kan Pathian hi kan tan a tha a, min la ngaihsak thin a ni tih kan hriat a pawimawh in ka hria. Chanchin tha Johana Pungria chang sawm en tak ila chang 11 thleng khan Isua hnenah khan hmeichhia, hmeichhia khan rawn hruai nih chu mawle. Heti hian Bible chuan min hrilh. Tin Isua a tho a an hnenah hmeichhia khawiah nge an awm ta? Tum an thiam lo an chantir na che nge? a ti a. Tin hmeichhia chuan a sang a, tin ani Isua'n Lalpa tuman thiam lo min chantir, min chantir lo ti tlat mai. Mahse Isua pawn tia sang ta, kei pawhin thiam lo ka chantir lo va che. Kal la tu hnuah chuan tisual leh tawh suh tih hi a ni. Mi fel sai lo kal rawh a ti lo. I nihna ang ang kan nihna ang ang hian min ngaihtuah a sin. Kan Pathian chuan min ngaihtuah thin a. He hmeichhia a ui reh lai tak an man pawh kha Juda ho an lo hruai a, an lo ti a. Juda danah chuan den hlum tur a ni a. Mahse, sual nei lo chu an deng hlum tur hi an ti a, tumah sual a nei lo kha an awm lem lo a ni. I takah chuan Tero, vawiin tha chuang kan ni lo a, Pathian khawngaihna avanga, a khawngaihna mi hmangaihna avanga hlim ve chauh kan ni tih kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan hmeichhe ui re an man a pawh hi e, Lal Isua hnen a thlen chuan kei pawhin thiam lo ka chantir lo che ti a ni. Lal Isua hma mi a thlen tawh chu eng anga sual te, mi fel lo te, lo ui re tawh thin te, zu lo in thin tawh te, thil sual chi hrang hrang lo ti thin tawh te kha Lal Isua hnen an thlen chuan Lalpan a lo ngaidam a, kan sual kan thil tih tawh lo ngaidamin kan hmalam hun tur kawng dik hming pawh hmuh thin hmangaihna in min hruai thin. Min enkawl chhunzawm a tum tlat. Chuvanga hnenah pawh kei pawhin thiam loh ka chantir lo a che ti. Thiam loh a lo chantir tlat lo. Chu avang chuan vawiin ni ah hian i dinhmun a tha lo vem? Ka lo dik lo a, ka lo fel lo, thil sual ka ti i lo ti tawh thin em? Chu chuanin Pathian lam min hnaihtir hram se ka ti hle mai. Chuvang chu hengtiang mi hla kan tih te, hengtiang nun tha lo a nun te pawh hian hmangaihtu leh ngaihsaktu an nei ni tih hriain kan Pathianin min ngaihsak thin a ni tih hi kan hriattir keini hi a pawimawh hle in ka hria. Praising group te hei ai pawn tan kan lak pawimawh in ka hria. Chuvang chuan helai ah hian kei pawhin thiam loh ka chantir lo a che, kal la tisual leh tawh suh a tih hian a lo thlen lai khan thil a la tisual reng a la tha lo va. Mahse Lal Isua hnen an thlen tawh chuan. Kal la ti sual leh tawh chu tih min zirtir thung a ni. Thasa in fel sai lo kal rawh tuma ti reng reng lo. Kan nihna ang anga pan a hnen Lalpan a pawm tlat. Chu chu lawm min ngaihsak thinna chu. Mihring inngaihsakna chuanin kan that lai, kan fel lai chauhin kan inngaihsak a, kan that tawh lo a, thil sual te kan ti, kan inngaihsak peih tawh lo, kan inkawm tha peih tawh lo. Chu ni, Pathianin min ngaihsak thin a hlut zia hi chu chu kawng khat kan sawi tumna a ni. Aw le, a pakhatna ah lut leng aw, mi eng ang mi pawh ni sela, kan Pathian chuan min ngaihsak thin a ni i ti leh tiang. Ngaihsak thinin zain chu i tawp thak kan tum dawn a ni. Min ngaihsak tha, min ngaihsak dan thin kawng hrang hrang sawi kan tum dawn a ni. Le khawvelah chuan phar te, phar reng reng khaw chhungah an awm thei lo va, khaw pawn an awm thin. Tun hma atangin Juda, aw, Juda hun lai atang tawhin BC hun lai atangin phar chu ni sarih pawn lamah te atangin an awm thin tur mi zingah an awm thei lo. Chuti khawp chuan inthliarna a nasa a, vawiin ni thleng hian khaw chhungah an awm thei ngai lo a, an tan hmun an siamsak thin. Khawvel thila chuntir angah pawh mi tha lo chu ngawl vei kan tih te pawh a thil chi hrang hrang hi niang chu. Chuntiang anga chhia mi eng ang mi pawh ni sela Lalpa ah chuan a lo ngaihsak thin tho tho a ni. Chu chu kan Pathian thuin min hrilh tlat. Chanchin tha Mathai a bung riat chang hnih atanga chang thum kan en chuan Aw tin ngai teh a hnenah phar a lo kal a, chu Lalpa hnenah phar a lo kal a nih chu a lo kal a, Lalpa, Lalpa i duh chuan min ti thianghlim thei a tiin chibai a buk a. A mak zia mai chu Lalpa chuan engtinge lo tih le? Tin Isuan a han van a a dek a, Ka duh e lo thianghlim tawh ang che tiin chawp leh chilh khan a phar chu a lo thianghlim ta nghal a ni. Chhiar mai chuan awlsam te ro. Lal Isua khan tinge tih kha? Tin Isua'n a ban a a dek a ti nia mawle. Lal Isua, mi eng ang mi pawh ni sela, khawvelin tenin tlansanin mi en dawn pawh ni se, Lal Isua hmel an thleng chuan Lal Isua eng a phar lam chawpin a lo khawih duh a, ka duh e lo thianghlim tawh ang che ti tlat mai che mawle. Vawiin mi eng ang mi pawh ni ila, Lalpa hnena kan thlen chuan duh loh a lo nei lo a, min lo ngaihsak thin a va chiang tehlul em teh rawh u. Vawinia hian nang leh keiin kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Ngaihsaktu kan nei a, mihring lam kan inngaihsakna te, mihring lam kan induhsakna te, heng zawng zawng nei hian han ngaihtuah chiang ro a inang lo ni. Kan Pathian chuan kan chhiat lai ber pawn min ngaihsak tlat mai. Hei hi chhan avang a awm a ni. Nikinah sawi chhuah kan tum dawn a ni hei tak hi. Chuvang chuan mi eng ang mi pawh ni rawh se. Zaina zu lo inkhawm ve thei lo leh tel ve ngai lo. Hmun hranga Singapore ah pawh ni rawh se leng duak duak mai. Hmeichhia ni reng si mipa awm tum, mipa ni reng si hmeichhia awm tum tlat mai. Chutiang mi te pawh in hmu ang. Mahse Lalpan a ngaihsak tel a ni tih i hriat loh chuan i hmusit tel dawn a nia. A hnen lamah pawn tawngkam i thlah dak mai ang. Chu avang chuan Lalpan a ngaihsak thin a, mi eng ang mi pawh ni se Lalpan a ngaihsak thin avangin nang leh kei hian a ngaihsak thin a ni tih hriattir nan nang leh kei hochhuah min duh thin. A hnenah vawiin hi ngaihsak tu an nei ni tih hi nang leh keiin mawhphurhna kan nei a ni tih hi i hre tel zel ang u. Hei sawi tel zel ka duh. Helaia kan tawp ang tih ka hlau. Helaia tawp mai tur kan ni lo. Hmun hrang hrangah kan pu kan kan pu dar ang. Israel faten ram an do thin a, ram hmun hrang hrang an kal ral an do a, an rawn haw a, Gilgal ah khan chak khai an la thin a, an RV hmun a ni. Chutah chuan chak nan la an chhuak leh ral an do leh thin. Chuang chuan Beijing Group pawh hi hei kan chawlakna kan intih chak tawnna lo ni sela, kan chhuak leh ang a, chawlhni te kan vak chhuak nga, chutah chuan heta chaw kan lak leh kan ei hi kan pe chhuak ve tur a ni. Chutah chuan Pathianin mi tinreng mi eng ang mi pawi a ngaihsak thin a ni tih i hriat tir tel ang u. Chu chu kan mawhphurhna a ni. Eng dawn an hlawh lo. Lalpa ah chuan engkim mai hi a leng. Chu chu a khawngaihna hun te pawh niin ka hria. Hei zum dang dangah te inkhawmna te pawh a awm ve thin hi. Ta rawh u, a awm thin a, inkhawm rawh u. Aw, chanvo in nei lo te, chanvo te an lo pek chuan inkhawm rawh u aw, in sawisel ve suh u. Hei hi insawisel ang tih ka hlau thin, insawisel kan hrat a, a tha lo hei hi. Helai zum pawi Lalpan a hmangaih a, min ngaihsak thin a, zum dang pawi Lalpan a hmangaih a, a ngaihsak thin tho a ni. Chuvang chuan hengte inkhap loh tur ka sawi zing tawh, sawi leh ka chak thin, awm zeuh zeuh thin heng hi. Indang chah te kan ching thin, kei te kha a hun lai khan min dang chak hnem lutuk a buaithlak ka ti. Keini lah awm mai mai chi kan ni lo a rawngbâwl a, thei chin chin a vak kan ni a, huaitu ni si ram danga inkhawm reng mai te an lo ti a, a buaithlak. Khami an sawi kha chanchin tha ni lo a chanchin chhia a nih kha. Ram danga ka va inkhawm avangin tual ka that lo, ru ka ru lo, chanchin tha midang ten hriat theih nan puang kan ni. Chu avang chu heng te hi aw, Beijing group chu ti ve miah suh u, chin loh tur, pumkhatin i leng zah hu lungrual takin chutah chuan helai tang hian midangah mi in rawngbâwl an sawm theih te nih chuan a va lawmawm ve teh rawh u. Beijing group hi a ti hming tha dawn zawk a nih chu. Khawi mi nge nih Beijing atanga lo inkhawm nia mawle. Chu ri chu chhuak rawh se keini chuan mawi takin i lo dawng sawk ang u ti ve miah suh u. Aw, lo inkhawm lo te pawh hi sawi sawi suh u. An awm chuang lo. A inkhawm paih te kan inhrilh hrep mai a, beng ek a lawk mai mai. Chuvang chuan a inkhawm paih te hi infak ila, inchawi mawi ila, inkhawm paih lo ten an awh tur khawpin kan nun hi inkhawm te hi i awm teh ang u. Aw, khang te kha thu hma kan nei nih kha, keini ang a fel ho, hmeltha ho awm khawmah hian ka han sawi nih kha, midang an hmelchhia ka ti chhuak miah lo a nia, tera aw, le, ka han sawi zel ang aw, chuvangin mi eng ang mi pawh ni se, kan dinhmun a chhia emaw, an dinhmun a chhia emaw, an dinhmun a tlabal laklawh emaw, zubawi an tang emaw, mipat hmeichhiatna an tang emaw, thil chi hrang hrang bawiah an lo tang thei e. Chuntiang chu Lalpa in nang leh kei min min ngaihsak thin ang hian Lalpan a a la ngaihsak a, a la hmangaih reng a ni tih hi aw vawinia hian mi eng ang mi pawh ni se hianin min ngaihsak thin a ni tih hi i hriat tir ang u. Bible ah pawh thei bik a nei lo a, mi fel tak te lam tur lo kal ka ni lo a, mi sual te zawk lam tur a lo kal ka ni te ti a. Chuvangin phar chawpin Lalpa hian a khawih duh a, a ti dam duh zel a ni. Mite endawn leh mite hmuhsit pawh Lalpa ah chuan a lo ngaihsak thin a, a lo hmangaih thin, a khawih hial te a khawih dun a ni. I hritir zel ang u, midang te pawh i hrilh chhawng ang u. Pathianin min ngaihsak thin a ni kan thatna turin. A dangah i kai leh ang aw, zo an zo hma dawn a nia, eng ang mi pawh ni ila min ngaihsak thin kan tih tawh kha. Chuvang chuan Lalpa chuan a hnena lo kal apiang chu min ngaihsak thin tih hi han sawi ber leh kan tum ang e. Vawiinniah hian keini chu mi eng ang mi pawh lo kal sela tro thenkhat te lo kal a kei pawh ka ni fo mai. Hetah te pawh sum puk min rawn dil zing deuh chuan an inawm sek mai aw hnai thuk ve sia engatinge in daih theih loh le a lo chhuak a ni. An inawm duh Kawng lehlamah chuan heng te pawh hi a kham awm ve ka ti thin. Sum kan nei em em bik si lo va, aw mahni inchawm chawp kan ni ve tho bawk nen a hau tak hle mai. Chutah chuan an beidawng fo thin a, an lo kal a, an beidawng chang a tam thin. Chuntiangah chuan khawvel lamah kan kal a, milianah kan kal a, chumi liana kan kal changin beidawn chang a awm a, hlawhchham chang a tam thin. Mahse, kan Pathian chuan min ngaihsak thin a, a hnena kal te hi tumah hi hlawh a cham awkin min tum ve lo thung hi a ni. Chu avang chuan mi eng ang mi pawha Lalpa hma an thlen chuan an kal tawh chuan hlawhchhamin a lo chhuah tir tum lo reng reng a. Chuvangin anmahni a kha lo enkawl leh lo duat a kha a tum dan a ni tlat mai kan Pathian thu ah. Chuvang chuan chanchin tha Mathaia bungruk Chang 37 kan en chuan entin nge tih kha tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp tawp ang tiin min hrilh a nih chu. Tu pawh a tihte zingah hian e ka mite chauh, keimah mite chauh ni loin tu pawh a tih hian tute pawh kan ni thei e. Tu te pawh aw eng ang dinhmun a chhia pawh eng a tha lo pawh ni rawh se, inthlahrung tawh leh tling lo leh fel lo tha lo a inngai zawng zawng pawh tu te zingah kan tel ve avangin a hnenah kan kal chuan a hlawhchham dawn lo a, min lo hnawt chhuak dawn lo a, min duh dawn a, min lo ngaihsak dawn tih a chiang ta a nih chu. A ropui a si. Chuvang kan Pathian hian min lo va ngaihsak teh lul em? Hei hi chhan leh vang a awm. Chuvang chuan vawiin ni ah hian midang kan thian tha te pawh a ka pe pawh mi chak tawh lo tui em em tui tawh lo pawh kan awm ang. A then chu khua haw ta, a thi ta nge dam pawh tih hriat lova reh chhunzawm ta pawh kan awm ve ang. Thenkhat zum angin mak duh khawp mai. Sharing tur nei thei em em ka lo sawi ve ringawt ti thin bawk a, a sawi thei lo chang a tam tawh ang. A tui reng thei lo a, chak reng thei lo bawk a. Mahse kan chak reng emaw, kan tui reng emaw, sawi tur kan nei emaw, nei lo lam emaw ni lovin Lalpa hian engtik lai pawh hian kan Pathian chuan min ngaihsak thin a, min enkawl thin. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lo ang a ti. Ropui ka ti thin. Zuin te pawh ni rawh se, nun khaw lo tawh tak tak pawh rawh se. Chutiang zawng zawng chu Lalpa hnenah mi a kal a tluk duh tawh chuan a thawnin an chhuak dawn lo va, a thawnin an haw dawn lo, nun tak neiin an chhuak dawn. Chu chu ni, kan Pathian thuin min hrilh chu a ropui ka ti, a hlu ka ti thin hle mai. Khawvel thilah chuan ka ti thin. Tunah Mizoram ah kan awm lai khan Zing dar hnih atangin an tho tawh. MNF sorkar lai kha ni a, Pu Zoramthanga hna dil tur khan aw Chief Minister dil hna dil turin ei mi za tel kha an ding tlar thin nia mawle an intlar tawh thin. Mahse ka intlar ve lo mai thei a sirah ka ding kei chu. A intlar thin a an va kal a, ani lah lo chhang thiam. E chuti ani maw kan lo ngaihtuah dawn nia, kan lo ngaihtuah dawn nia, a hun remchang kan zawng dawn nia, a kawng kan zawng dawn nia, kan lo be dawn nia, kan lo khilh dawn nia tih vek a hi a ni. Mahse tumah hmu tak hi kan awm lem lo a ni. Vai a, a hnena lo kal kha kan hlawhchham fo mai. Kan beidawng fo mai, min lo khung lut thei lo fo mai, min lo tuam hlawm thei lo fo mai. Khawvelah chuan ti thin mah ila, mihring leh mihring ah pawh chuan kan hlawhchham fo mai. Mahse Lalpa ah chuan eng ang mi pawh ni ila, kan dinhmun a chhia maw tha emaw, kan zavai mai hian a hnenah kan kal chuan min lo chhuak dawn lo a, min lo enkawl dawn a, min duh dawn a ni tih hi a chiang a ni. Hemi hriat chian chuan Ka ngaihtuah thin a, heng te hi nula tlangvalna lamah te hian ka rilru awm thin thawk khat lai ka tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang ka tih kan chhiar nawn thin a, tu pawh hmeichhe pakhat hian tu pawh hian min try chu an hlawhchham tawp lo ti sela a va in ang ve a va phur awm dawk ve aw ka ti a, a ka ngaihtuahna ah hei thil dang dangin a pakai a nih chu hei Helaia lawmawm zia leh a hlut zia a tawngkam kan chhuah tawh loh tur zia te min lo pawm duh dan min lo pawm duh dan tur hi ka ngaihtuah hian a hlimawm a, a chak awm dawn bang aw ka tih hian ei hmeichhe lam thil ten ka ngaihtuah thin a ni chu. Hmeichhe hmeltha deuh mai te hian mipa tanah zungpuka te hian ni sela tu pawh min try chu an hlawhchham tawp lovang ka lo duang han ti se hei a chimawm mahse kan Pathian hian tu pawh a ti a enga tinge kan tui lo enga tinge kan phur loh le aw tih ka ngaihtuah thin tro ruat keini chu kan hmu lo tur te kan try vak vak a ngawi rawh midang ka nei tawh an tih pawn ei a rem mai lawm mi han tih pawn a theih tawh lo ti chuan buai kha hnawl a awm reng mai pawh hian na ni ta ro chang chuan mahse engkim mai kan tana tha tur leh kan tana kawng min ngaihtuah tu leh min buatsaih tu rem min ruat sak tu hei hianin min ngaihtuah thin a chu min ngaihtuah theihna tur chu Chuan vawiin ni ah hian a hnenah kal a, a hnena tuluat turin min duh a, min lo kuangkuah duh a, min lo enkawl duh a ni, min zirtir a duh a ni tih hi vawiin nia kan thian tha te hmun hrang hranga pawh awm te kan hriat tir a pawimawh hle in ka hria. Chanchin tha Johana vek bung sarih chang 37 en ta ila. Helai Isua ti hian a au a, tin kut riak dawn ni ropui berah chuan Isua a ding a, a au a, Tu pawh tui hal chuan ka hnenah lo kal sela in rawh se, a ti a ni. Ropui ka ti hle mai. Kut riak ni ropui dawn takah khan Lal Isua kha a ding a, a au a, Tu pawh tui hal apiang chu ka hnenah lo kal se ti. Tui a hal chuan la la in dawn tihna, tui hal lo tan ni lovin tui hal tan a ti a. Vawiin mi tawh te pawh ni rawh se, la mi lo te pawh Pathian lama nun, khawvel lama nun tui hal thin, ke pen ke pen thin te hi. Han in thin mai la zua kan tlan a, a reh tak tak lo a. Drugs lama kan tlan a, a reh tak tak lo kan tui halna. Mipat hmeichhiatna lamah te, nulat tlangvalna lamah te kan tlan a, a reh tak tak thei chuang lo. Thawmhnaw pawh kan lei a, ka duh zawng tha tak tak kan ti a, mahse a thar lo chhuak leh pheikhawk sang kan ti a, ei a thar lo chhuak leh ai sang lo chhuak a, mahni mi phei chu a sang tha khawp mai. Lo chhuk la inbe teng tih ngai chi khupa chhang a lo a lo chhuak a. Ka ngaihtuah a, thil chi hrang hrang khawvel thilah hian kan tui hal tur kan mamawh kan zawng a, chuntiangah chuan tui hal a reh theih lo a ke kan pen zel a, lirthei ka mamawh hle a keipawh bike ka lei a mahse bike kan khalh kan khalh a hei motor hi rilru awm deuh reng mai a buai thlak khawp a reh hlei thei lo kan hrethiam em? Chuvang khawvel lama kan tui hal na kan chang a reh tak tak thei lo va. Chuvang chuan kan Pathian chuan engtin nge tih? Tu pawh tui hal chuan ka hnenah lo kal rawh se. A hnenah hian engkim lah hi a engkim a awm tlat mai ni. Engkim zawng zawng hi ama kut hnuai a mi vek a ni a. Kan mamawh tawkin Lalpan pek min duh a, min pek ah chuan kan tui hal na hi a reh tawh dawn. Duhkhawp kan hmu tawh dawn. Mahse khawvel lama tui halna kan tlan erawh chuan duh khawp i hmu dawn lo i dam chhungin. Chu chu ni. Mahna ka thianpa pakhat hming chu sawi lo ila, ka nupui hi hma chuan hmeltha khawpa ha ngaihno bei a nia tia a fak em em a ka duh thin khawpa ti. Engatinge chutia i sawi sawi tunah te i nupui la ni tho se tia tun chu Ah, hang ngaihno bei kha ngaihno bei lai kha a reh a, a hang beh zawng ka chang a vawi thlak hian ti deuh a, reh chin ka lo nei tawh tlat a nia, a kal theih tuah mai mai a, khawvelah hian kan thil neih ten kan duh tawk chin hian a tawp chin leh a belh chin a duh zel mai. Chuvang khawvel tui halna hian a reh thei lo. Chuvang chuan eng anga dinhmun chhia pawh a hnenah kan kal chuan min lo kuang kuah duh a, kan kal tawh rau rau chuan min hnawchhuak dawn lo va. Chuvang chuan kan tui halna zawng zawng pawh min tih reh sak a tum a ni. Chu zawk chu a ni. Hmanni-ah hian kan thian tha te, kan khawvel a la tlan thin te, hmun hrang hrang te pawh a awm a ni thei e. Chung zawng zawng chu Lalpa hian kan Pathian chuan min ngaihsak thin a ni tih hi kan hriat tir. Nang leh kei pawn kan hriat a pawimawh. Aw, chu chu engvang nge tiin i lut tan tawng. Aw, aw, kha dar kua leh nga nga a ri ta. Rei bak kai kan tum lo kan tih kha pen thui ka tum si lo a, a tawp dawn lampang i han kai teng le. Chuvang chuan hei engati nge chuntiang te zurui te mi tha lo deuh deuh te pawh min la ngaihsak thin le? Engvang nge min la tih zel le kan tih chuan vawiinniah hian a chhan chu hei hi a ni. Tumah boral a duh lo va, boral an nih hma an lo sim hlawm a, chhandama an awm ve theihna turin Lalpa hian kan lamah hian a dawh thei a, ngil a nei a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Thawmhnih Petera bung thum changkua kan en chuan mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiam kawngah chuan a muang lo ve. Tumah boral duh lovin mi zawng zawng an lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk e, min lo va ngaihtuah tehlul em? Kan sual chung chung pawh kan boral a hlauh avangin vawiin ni ah hian min dawh hram hram a, kan than leh theih beiseiin kan chungah hian zah an a ngai a, min la ngaihsak a kan tan kawng a la hung a ni tih hi vawiin ni ah hian kan hriat thar a pawimawh. Chu hriatna nung chu nei ila, chu hriatna nung chu min hneh sela midangte hnenah pawhin puang thei tur khawpin kan pen chhuah a pawimawh hle in ka hria. Chu chu ni. Lalpa lo kal mai dawn kan ti thin a, vawiin ah hian kar zawng a lo kal ngei dawn, mahse a lo kal tur hi kan dang pha lo mai thei nang leh thei hian vawiin lamah pawh ka sawi, thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che tih a huphurh awm, thih thleng an tih hian a rei hmel lutuk a tih ka sawi tawh, mahse naktuk kan dam thleng dawn mi tunge hria, engchen ngei dam dawn ka hre nang tih vek a ni kan zavaiin kan hre lo. Thih thleng i rei lo mai thei ni. Chu avang chuan kan huphur em em a ka tia vawn pawh a thil sual tih chak thlak rinawm kha awm awm paih awm lo hmel lutuk in zim a. Thil sual tih thlak thlak lutuk ringtu nih loh thlak ka tia vawnah pawh ka sawi ni. Le chung zawng zawng chu hmeichhe ui re te mi tha lo te phar te kan tih mi chi hrang hrang kha eng a ti nge kan Pathian chuan min lo ngaihsak thin le kan tih chuan. Tuma boral a duh lo va, mi zawng zawng kha lo sim duhin keimahni lamah hian a lo dawh thei zawk a ni a, min lo ngaihtuah zia hi vawiin niah hian Zubawi tang mek te leh khawvel sual in lo sal beh mek te hnenah pawh hriattir nang leh kei hi a mawhphurtu kan ni. Krista aia palai kan ni. Kan phak ang tawka rawngbawl tur kan ni. Ke pen zel tur kan ni. Ka thiam lo em ai ti suh. I thiam lo kum tluan mai ang. Lehkha pawh i zir lai i thiam lo e ka thiam thei lo tih zir tho tho i thiam kha. Chutiang deuh chu ni. Pawl san beisei ringawt a bawhkan teuh chi ni lo. Min chik anga kan bo hu hu mai ang. Chu avang chuan thiam lo atanga thiam tur kan ni a, kan thiam lohna lai tak hi chu kan thiam ziah lo lana tur a ni tih hi i man tlat ang u. I thiam sa viau chuan he pa chu he nu chu a la mualpho dawn ni tih hi hriat tlat tur. Chu chu chapona kan lut ngei ngei. Tawng sual pawh awl fo thin. Chu avang chuan vawiin ah hian mi zawng zawng a tih hian a va huam zau teh lul em ta ro. In pi te Buddhist pawh kha Lalpan a la dawh hram hram a, a ngaihsak thin tho a ni. In hrilh thiam lo ni mai thei. Hrilh chi pawh ni lo mai thei. Thahnem ngai Lalpan hrilh tur min ti tia hrilh in an lo hnawt chhuak palh ang cheu. Hrilh kher tur tihna ni chuang lo. An tan kan tawngtai thei. Jakoba ziak chuan mi fel tawngtai hian thil nasa tak a ti thei a ti tlat tih chu. Chu avang chuan rawngbawl dan tur tam tak kan nei, ke pen tur tak tam tak kan nei vawiin ni ah hian Lalpan min ngaihsak thin leh min enkawl dan hi nangmah chaw pumbilh tur kan ni lo a, midangte tan pawh mi zawng zawng a nih avangin nang leh kei min ngaihsak thin ang hian a ngaihsak ve a ni tih kan hriat tir a pawimawh. Chu chuan lo sim duh an lo tir a, chhandam an lo nih theih hlauh a turin chuvang Lalpan a dawh theihna chhan chu chung zawng zawng chu lo duh a ni. Vawiin a hrilhtu tur nang leh kei kan ni tih hi i hre thar teh u. Zumah hian kan tui viau anga zumah kan tawp ang tih ka hlau. Khua kan hawng a zum ni tawh lo kan tia kan tui tawh lo ang thenkhat te haw angin zumah pawh inkhawm hlei thei tawh lovin kan awm ang tih te hlauhawm lo inngaih ber tawk an awm lem chu. A tha i inngaih ber chu nangmah kha i ni nghal mai ti khan kan pawm nghal law law mai dawn ni. Tiraw? Chuvang chuan vawiin ah hian sawi zau tur tam tak a awm a, ka kai phar tum vak lo a, ka sawi rei thin a, tawi hram hram ka duh a. Vawiin ah hian dinhmun eng a chhia, kan fel lohna te, kan that lohna te, kan tlin ve lohna te, rual kan ban lohna te, mi kan an lohna te, lehkha kan thiam ve lohna te, zu kan inna te, khawvel lama kan tlanna te chi hrang hrang hi hei hi hemi a chhan taka chu kan Lal Isua Krista lo kal chhan a ni tih hi kan hriat tir pawimawh. Chuntiang ho tan chuan lawm min buatsaih sak ni, Lal Isua lo kal ni. Zawlnei Isaia kan en chuan entinge tih kha lam lian a awm anga kawng nen chu chu thianghlimna kawng an ti anga chutah chuan mi bawlhhlawh reng reng an kal lo vang a, nimahsela chu mite tan a ni zawk ang a ti daih hi. A ropui ka ti sin aw. Lam lian a awm anga thianghlimna chu kawngah chuan mi bawlhhlawh an kal dawn lo, mahse mi bawlhhlawh te tan a ni si. Chu chu ni ropui chu. Vawiin Lalpan min ngaihsak a min enkawl thin a, engatinge min ngaihsak thin le? Tuma boral a duh lo va, kan boral lo va kan lo sim ve ngat tak a, a hnen kan thlen ve thei turin min ngaihtuah min ngaihsak thin a, kawng min hawn a, min la nghak reng zawk a ni. Chu kawng chu kan hriat tir van pawimawh tehlul em? Nang piang thar tawh, nang Pathian mi, kei Pathian mi hian mawhphurhna lian tak kan nei. Hnathawh tur tam tak kan nei. Tawngtaina lamah te, thil pekah te, thusawi lamah te, FB lama thil post lamah te min an chhiar peih tak tak lovang tih na hneh leh fo mai thei che. Post lo phah lan i hmang fo mai thei. Thenkhat te Molly te ang te pawh ni mai thei ni. An post khat kan hmu tawh em mai khat tawh a. An post ngai tawh lo a, mi an chhiar peih tak lo an ti an lo bansan tak pawh hriat lo. Mi chhiar peih lo lamah ṭan lovin a post peihtu lamah hian leh a ti thil ṭha ti chhuak tu lamah hian i ṭang tlat ang u keini chu. I chhunzawm zel ang u. Mi lo an peih leh peih lo pawn a lo awm hrim hrim kha a hlu tak. I thil tiin lawmman an ei dawn si a ti. Lawmman beisei ni lovin. Pathian mite tih tur reng a nih avangin a tih tur kan tih avangin Lalpan lawmman min pe dawn a, min theihnghilh sak lo. A hlu a nia. Hlu tak a ni hei hi. Lalpan rem hi chu kan la su zui vak turah ka ngai. Chu avang chuan tumah boral a duh lo. Tumah boral duh lo tu hian vawinia Pathian mite nang leh kei hian kan duh bik tur a ni reng reng lo avangin kan duh si lo chuan Lalpan min ngaihsak a, min dawh tak ta sa chu min dawh chhung hian nang leh kei in tan la a, puang darh tur leh sawi tur kan ni. Rawngbawlna e a zauin Beijing chu kan bei nasa a, sum leh pai lam ten ke kan pet nasa a, a ropui em em a, Lalpa pawn mal a sawm anga alh zel turah te pawh ngai ta ila. Leh chuntiang zingah chuan chi hnihin kan peng tum anga, hrilh tur kan ni a, pakhatna ah chuan chuntiang mi zawng zawng chuan Lalpa in a lo la ngaihsak a, Lalpa in tan kawng a hawn reng a, an boral hi a lo la duh lo a nih hi tih hi Vainia hian kan hriatsak chuan hmuhsitna nenin kan en thei tawh lo vang a, deuhsawhna nenin tawngkam a chhuak thei tawh lo vang a, chu chu kan tir a pawimawh. Chumi hriattir turin vawiin nia nang leh thei kan dinhmun kan insawi chhin a ngai ta. Chutah chuan i insawi chhin a, Vainia hian khutiam ropui tak min pe a, Lalpa in tu pawh a hnena lo kal chu hnawhchhuah min tum lo va, min hnawhchhuah tum loh dana chu vawiin kan hnena awm kumkhua awm hlen hi a tum ta nghal reng a ni. Chanchin Tha Mathaia bung 28 chang 20 i chhiar chuan thu ka pek zawng zawng chu pawm turin zirtir rawh u, chu zirtir turin min ti ta nih chu, zirtir rawh u, ngai tih u kei kumkhua in Khawvel tawng thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang ti ta nih chu mawle ropui a si. Nangmah in i bei dawn lo, kan bei belh dawn lo. Lalpa nen kan thawk dun dawn. Lalpa nen chuan engkim ka tih theih si a, vawiin an thawhpui theih turin vawiin nia kan awm em? Pawimawh ka ti. Helaia pawh vawiinah thu ka sawi a. Kan inkhawm bang thu a sawi a, he bikinah hian zu rui pawh lo kal rawh se, meizial zu pawh kuva in pawh, kuva in te kan ti a, kuva thian, kuva tui in, hmuam, sahdah hmuam pawh tu pawh lo kal rawh se, keini kan lo dang tur a ni lo. Kan Pathian thu chuan tu pawh ka te lo kal chu ka hnawt chhuak lo a ti, kan lo hnawt chhuah leh kan lo tih a rem lo. Chuvang lo kal rawh se, kan mawhphurhna chu heng he thu min pek zawng zawng hi zirtir kan hna, hrilhhriat kan hna a ni. Kan mahni kan thawk dawn lo, Lalpa nen kan thawk dun dawn a, kei khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel dawn tih min tiam nghal a rinawm teh e. Taro pumkhat kan ni nih chu, hei nupa pawh hi pumkhat kan nia. Mahse kan pumkhat dan hi fair tak tak lo. Kan inzui tak tak thei lo. Awm dun tak tak thei lo. Inkalsan a ngai fo mai ta lo. Kan hrethiam, kan Pathian thu chu kalsan ve ngai tawh reng reng turin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel dawn. Korinthon hnih bung ruk chang sawm ruk en chuan keini hi biakinn thianghlim a temple biakinn thianghlim a kan ni a an chhungah ka awm a ka chen bawk ang a ti. Awmchil min tum tawp tawh anih chu a ropui asin. Chu avang chuan vawiin ni ah hian nang leh kei rawngbawl dan tur ropui tak kan nei. Aw Tirhkoh Petera chuan a mi na ngaihsak thin che avangin in manganna zawng zawng chu a chungah nghat vek rawh u. Psalm number 55 chang 22 i en chuan kan manganna leh kan lungaina zawng zawng pawh a hnena thlen vek turin min duh. Chuti chuan ani min ti chak dawn a nih chu mawle. Mi fel kan nih avangin kan tlu lo ang. Chu avang chuan vawiin ni ah hian harsatna manganna lungngaihna thlaphanna kan tawk ang. Mahni lawkah pawh lir a hning a kan tlan nasa mai. Kei phei chu ka tlan chak hlei thei lo. Ka rah zawngin lei a lo nghawr si a. A ka tlan chak hlei ti lo a football pet ve thin a ti loin football pet anga lo tlan theih der lo mai. Min sawi na khawp mai kan tlan chhuak hlei thei lo a ni. Sawi na tak a ni. Mahse mi an thlang phang an au tuar tuar a ka au chhe te lo. Ka tum chu pawn a tlan chhuak a zo der. Pawn a ti pawn a chhuah zawng ka tum. Enga tinge ka au e ti ka chi ka chi ai ve lo le. Ka chi ai in kawng awmzia awm lo. Ka au vak vak in ti dan tur kawng awmzia awm chuang lo. Chu ai chuan vawiin ni ka hriat reng zawk chu kan manganna leh kan lungaina zawng zawng hi Lalpa hnenah kan thlen a, ani min lo ngaihsak a, min lo buaipui a, hlauhna ata thlamuanna min lo pe a. Lungngaihna ata nghet taka kal dan tur min lo zirtir a, min lo awmpui thin a ni. Chu ropui thin ka ti. Vannia hian harsatna mang anna phur rit i nei thin em? Damlohna te kan nei a kha nubawi pawh ka hri tlang a ti a, awmna bawk ni awm e. A khuh khel khel a aw te kha i lo ngaithla em? A patling riau mai ni. A awm chu na ve a ni ang. Mahse heng zawng zawngah hian Pathian ta kan ni a, Lalpa in thianghlim kan ni tawh a, kan manganna leh kan lungaihna zawng zawnga hi kan harsatna te pawh hi a hnena thlen vek turin min duh. Engvangin maw? Ani chuan min ngaihsak avangin lawm. Min ngaihsak tih hretu chuan a hnena kan thlen thin a, a hnena kan pu lut thin a, Lalpa tih dan a lo hria a, Engtin nge a lo tih kan tih chuan chumi hneh thei tur chuan Lalpan chakna min lo pe. Psalm number 55 kha chhiar rawh chang 22 khan min ti chak dawn tih hi min tiam tlat mai. Vawinia hian in natna chu lak kian sak a ni lo mai thei. Mahse hneh thei tur khawpin chakna rilrua pawh puitlinna pe ang che. Chu chu ni. Keini kan beisei a natna va la bo si lo ve. A lak bo ni chu awm tehlul e. Lalpa hnathawh dan hi ang vek lo. A then chu lak bo sak a sual leh ta, khaw lo leh ta, Pathian ngaihsak leh lo. Nat lai tawngtai uar em em mittui tap hung, dam chia tawngtai leh hleh si lo kha tan chuan a lak sak lo pawh ni mai thei e. Mahse tuar chhel dar chu zirtir leh thin. Chu avang chuan a niin min ngaihsak a ni tih i hria ang u. Kan zavai hian min ngaihsak a, tuna ringtu kan tih loh te pawh hi Lalpan a ngaihsak vek mai a ni. A ngaihsakna chhana chu mi zawng zawng hi boral a duh lo va, lo un lo sim ve lo a chhandama lo awm the turin Lalpa hi kan chungah zah a ngai a, a lo dawh a ni ni tih hi hria ila. Chu avang chuan vawinia chu thu chu thil chhawng a mitinte hnenah puang turin min ti a ni. Keimahni chungin kan puang dawn lo. Thu ka pek zawng zawng zirtir turin min tih rual hian maw Lalpa in kumkhua in khawvel tawp thleng pawhin ka awmpui dawn cho ka tel ve zel dawn, in zingah ka awm dawn tih min thilh tel nghal. A thlamuan thlak a ni. Hlau suh, sawisual hlau suh, tih dik loh hlau suh. Lalpan thinlung lam a fiah a, Lalpa ṭihna nen a nih chuan i tihsual a, Lalpan a lo hriattir cheng a, a dik lo i sawi leh tawh ngai lo ang, a dik i sawi ṭhin ang. Ka testimony ka sawi duh lo mai mai nih kha. Biakin kawta ka au lai Pathian thu phei chu vawiin nia sawi chi tawh lo, a dik lo lutuk a, sawi pawh sawi chi ni lo. Mahse mi lo amen ve tho, a chhan chu min khawngaih a, kan harh tan tir ve bawk sia, lo dik lo nasa mai ve bawk sia. Mahse kan rilru a thawh dan kha ni ve deuh bawk sia, hei bel kha kan nei ve thin ni chu maw, a thawh chin chiah kan sawi lo, tlem bel kha kan nei ve thin a, kan duh thawh ve si a, tui ve si a, a chin kan bel khan lo dik tawh thin si lo a, a maw kan tih kha. Vawinia Lalpan a dikna min an pek chu chun dik a sawi leh tawh ngai lo. Vawinia dik lohna tur pawh hi vawinia hlau miah lo Lalpa rinchhan a, min ngaihsak thin a ni tih hriat a kan puan chhuah ngam a, kan tih chhuah ngam chuan Lalpa in kan thinlung a hria, a dikna min pe zat zat mai a, a dik kan puang chhuak thin a ni. Han sawi belh a va chak awm teh lul em. Vawinia Pathianin kan Pathianin min ngaihsak thin a ni tih hriain chu min ngaihsakna thu chu vawinia thliar bik a nei lo va, duhsak bik a nei lo va, kan zavaiin min ngaihsak a, min ngaihsak chhan taka chu kan sawi tawh ang khan tumah boral a duh lo va, mi zawng zawng lo sim duhin keimahni lamah hian a dawh thei ni, khawngaihna kawng a lo la hawng a ni tih hriain zan inah hian chu thu puang darhtu leh Lalpa hnathawhpuitute Lalpain min ngaihsak thin a ni tih a tichiangtu tan nang leh kei rawngbawl ke pen chhuak tur kan phak ang chin chinah kan ni ni tih hriain kan zavaiin kan Pathian chuan min ngaihsak thin a ni tih Zainah hian kan sawi theih tawk ni se, a thu kan sawi chhun te Lalpan a tharin kan za hnenah a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Awle kan chairperson kutah hun te kan hlan leh tawh e.